atuk lama chuan Mr. Ju po thataka zain liu jeng chuan a buai pui deuh chata eitura ken te pe in anuna chan him tu ani bok nen adu sak viau mai Dr. Ning le Mr. Ju zai tu doctor te churon lutin damdo in ai o te chuan lom thu an shil mol mola chawat tura du sakna in hlanin azai tu pa zok chu akal zui le maya Dr. Ning ro ladingin liu jengin do taka Juwailin an boy pui vel te chuan alunga ti oile ta chia lo ti sha takin atum deuh bura lom thu te an department mingin shilve ma se amimal taka angeina ero ala re fel chuang law liu jeng laka la chuan Dr. Ninga mula yin Juwailin chu apang chang thiam ang reng viau zuya aje pan khaina ban na ati thu lo soin liu jeng chuan Dr. Ning ne na chuan ice pack lak sak turin ala tir zui Dr. Ning chu tumburin akal son ve maya anu loka Mr. Ju nu le pa ba ka liu jeng pa le anaw ran lang te churun langin an ron phul hlut mai liu jeng chan nan tuarani ti an shat phei chuan Mr. Ju nu le pa te chuan an fa pa chu an chuang hle a liu jeng pa po chuan lom thu lo shilve mol molin ran lang po chuan apang parken sak te chu a pe zuya liu jeng chuan khoi sak tura lo lak sakin chutia Mr. Ju fakna le athil ti that ngot soya lo hlim ho te chong chu Dr. Ning chuan kong kabula chang chuan dingin alo ngai thlafu boka du po lu zui lowin liu jeng ron kal chu ice pack chu lo pe in herin akal chwa san zui ta dai Mr. Juanu le pa ba ka akan tu te an ho nu chuan liu jeng nen chuan room chung toite ya chuan exer la donin in kwa real chuan an kala thil ho tak tak soin an hlim dun thei viau bok Dr. Ning bok ron lang le hlolin liu jeng chu tanya in azon thu chu aron shila liu jeng chuan alo hnial deuh nangin Mr. Ju chu alo chel le khau boka ama na lo boy pui thei thu shilin tanya man mo thu nen atir son tawata liu jeng po chuan nuam ti wak lowin akal sana Mr. Juwan azo huna kal le tur ra au te chuan Dr. Ning zok chu alo tum lian viau Dr. Ning chuan Mr. Ju chu boy pui zuin Mr. Ju la ala che thathei lo bok nen chim om chwa in hote te ya po atir ve renga Dr. Ning chuan in mel viau ma se liu jeng nen anin boy pui ai ngot chuan adu zok ve miau mai sia liu jeng an department room lama valut po Dr. Ule tanya lawin be mol mol chuwa mo in azong em ni ti in azo zui zata tanya ero in azon lo thu chu alo soi ve khawa Dr. Ningan ashil thu te asoi phei chuan makan ti dun ta viau zok chuti lai chuan vice president ding te anon luta za takin an lo chibai hlom ngal liu jeng ne na chuan hlim tak hian board meeting an nei thu le a second man zoma se an bula omzel tura an du thu chu an pom tan thu a shila vice president ding chuan liu jeng chu a chuan mel tak zet bok liu jeng ero in an president wang ne na khan kirle tura a intiam thu chu alo soi ve thunga Vice President ding chuan khalam khat chu athutluk na tur ani thu shilin eng thutluk na po siam se an pompui tur thu chu a shil chuti lai tak chuan Dr. Ding le Dr. Cheng te chu ti mol mol pa aron lutin Vice President ding an mu chuan an ding dun chata Dr. Ding chuan apa chu alo kau vata Dr. Chengiro azam chele derti sha takin ahminga lamdun pon adanga okle tlat to a Vice President ding la chuan tuilo mel zet hian alo mel ve boka Dr. Cheng chu azam viau liu jeng wanga an local thote afanu Dr. Ding chu shilin Dr. Ding po chuan liu jeng chu alom pui tho chu a shil suya Vice President ding tekal tur chu Dr. Cheng ne na chuan zana an in lama zanja kil ve tura shilin a chhuak zui nal na la Dr. Cheng chuan makati a phur viau bok a thian dang omve te laka po a in ti thei fu Dr. Ning le Mr. Ju te po an la in boy pui ve nok noka Juwailin chuan aning to viau mai bok ti tur daga nei lawem ni ti in azota Dr. Ning la chuan operation nei zo chia wanga a ol viau thu chu alo soisam et a
akal va theinan hantir ve ma se doctor ning la chuan lung oi vak lo chungpon ati sak thei mai zel bok si chu ti ngai na takpo a she to lo liu jeng lo thleng thwai tur a shil tur ati la in nurse ni lo a doctor ni thu a lo shil zui hlaka juwelinan athik dewem ni ti ya zota ka chuan a chang chhadu le der lo tuna chuan an pahni in din hmun in ang che a anom thu te juwelin chuan soin liu jeng laka aril ruput mangpo alangai reng thu chu a soya doctor ning ro chuan adam to viau thu lo shilin chuak va turin alo ti ve thung Mr. Jula chuan chim takin a chwa thei huna chuan liu jeng po a second man zo to in a chwa ve thwai tur thu a soya doctor ning chuan ngei mel takin a mel rum ringota Mr. Ju ero in a phone ron ri chu a chan san zui ta dai tania chuan nurse no pang deuh ho ti tur shila nurse station na an lo boy ho lai chuan a pasal hlui jang cheng le abial nu fuja hui te chu discharge ni ve to in wheelchair in an ron in nor phei ve meka jang cheng chuan a ron mel le sham shama tania ero in mel po alo mel du lawa an kal yam nu loka midang po chu ti tur sang sang nein an kal son zuya tania in thila zia mek lai chuan ruan lang ron lang hlol tania chu ala ti phu zuya tania chuan engtikin nge alo thlen ti zotin a hau zui kha kha a ruan lang ero alo noi le var var thung nurse station chunga an lu ve chu an phal lo tho soin dokan ma ading tur chuan a ko mu zuya ruan lang po akal ve nu nu a tania chu du mel takin a en le ngoi ngoi chen tania in engti tura kal nge ti alo zo chuan osam deuh hian a ngai thu chu alo shila tania chuan a mel zui kha kha a chan papa neuro ward lama a om thu soin tania chuan a ming alo zot vata ani shil nuwa chuan a mu zui ve mai bok lo en kol chatura ruan langin a shil le chuan tania chuan mel kal chungin neurosurgery department ward mi te chu tu po an en kol chathu in alo chang ve maka ruan lang po poisoi lo mel zatin anui zuya akal son don chuan tania bula chuan a mel thathu chu a soi zui zawa tania chuan lai zet hian alo mel rum kha kha a akal nu po chuan anui ve tangot liu jeng juwei lina ruma alu le chuan Mr. Ju kumbula doctor ning chu alo muthu ba ma Mr. Ju ero a topa alo thleng chu lom thu chu alo shil hluta doctor ning abula a om chu in shemna angmai ani in alaka om dan te chu alo soi ngal mol mola doctor ning la chuan a blanket chu alo sen sak vek bok liu chengin a chan ma chuan doctor ning la chuan a thu soi shat vek thu chu a ron soi ta ngala liu cheng po noi sukin Mr. Ju chu blanket chu sin tirin doctor ning ne na chuan chol hadam to tur le thil ei ve turin a shil zuya Mr. Ju ero in liu jeng chu alo fak ve mol mol bok liu jeng in tui in tur a siam saklai chuan Mr. Ju chuan alu chu dom wangin ana thu chu alo soya liu jeng in boy pui vata tum chu doctor ning chuan alo dang le pek ama chuan boy pui zuin khosi ka nei lo thu le masa sangai thu soin an met zui nok noka Mr. Ju luna te chu ngatan ma angai mel tak tak lem lo anin boy pui nok lai chuan director liu kharon kalin doctor ning chu azon thu le a kol thu te aron soya in byak puya asom zui bok doctor ning ero in ala boy thu chu alo soi ve renga liu jek le Mr. Ju ten kal tur ra an lo tur sek nu chuan director liu po chuan cafeteria lama anga tur thu soin akal zuya doctor ning po chuan she mel zetin Mr. Ju ne na chuan a massage le tur thu soin lo ngak tur a shilin akal zui ve ta sham doctor ninga chwa no lok chuan Mr. Ju chunoi suk sukin liu jeng ne na chuan a chan puin na chu engtin nge aru le tang ti in a zota liu jeng chuan a soi omzia chu alo shewak lawe Mr. Ju bok chuan doctor ning chuan a thik le thu soi le in anui suk suka liu jeng ro chuan chan wak ngai na po a shelawa doctor ning cafeteria awathlen chuan aya gar ta inzo chuan a let le angai thu soi zung zungin a thu soi tur chu soi thwai turin a tur zuya manager liu chuan news chatak anei thu soin
chung lam ho thutluk na in Liu Zheng chu beya a thotir an tum thu a soya doctor ning po anui suk mai lom thu shilin manager Liu chuan ama theina wang vek ani thu chu alo soya doctor ning po chuan a phu thu chu lo soi ve bokin a kalsan zui ngal ta daya manager Liu po na shil hai mel dewin a en vung ringot Department office sa Liu Zheng le Dr. Ning te atuk lama operation an nei tur chungchang vela an lo en dun lai mek chuan tlangwal pakhat ron kalin Dr. Ning chu a ron zonga Dr. Ning chuan ama ani thu alo soi chuan ron lu thwain Leo ni thu le ron langa thian ani thu te a soi zuya Liu Zheng po chuan atuk lama an zai tur fapa ani thu alo soi ve bok Leo chuan dinner kil puya asom zuya Dr. Ning chuan alo nar chiang hle a thil pek ron ken sakte po chu an danin pomsak a khap chu alo soi le faka Leo chezia phor chu a min lo mel hle bok an ruma po chuan pon lam mi lu an phal lo thu shil le in Leo po chu a chuak zui ve le tamaya Liu Zheng la in ran lang chuan thian mak taka nei ani hi alo ti zui bok report an en dun le don ta ka chuan Liu Zheng phone chu lo ri le in a be zuya a byak zo hnu lo ka chuan ward lama kalangai thu soin Dr. Ning chuan a chana lo zot wat Mr. Juan amamo thu soin akal zui ngal Dr. Ning chuan a thlir zui vung ringot Jima Dr. Ning le second brother tekal dun chuan Mr. Ju chungchang chu an soya Dr. Ning chuan a khosak dan te chu amil lo hle a phakar ti thu te a soi ve hluk second brother ro chuan a ho chin viau nangin tun chu me ro anun na hial po a thap ngama a hmangai tak tak ni a rin thu chu alo soya Dr. Ning ro alung oi lo zwal sota ameng rum le ul to ama chuan rem changa pek thu shilin a nei le du ani chuan o mai man ani to lo thu te a shila Dr. Ning ne na chuan Liu Zheng chu a nei le du tak takem ni ti in zo zui bok Dr. Ning la chuan in ring tok le thin rim mel takin o alo ti muka hetiang tak hian ala ngai bok lo nen second brother po chuan makalo ti ve hle a Dr. Ning la chuan anu pui tur ani thu chu alo soi ve mawa engtin nge anei le tang ti ya a zo na po a chang ta chuang lawa Dr. Ning le Liu Zheng te chuan Ningjiang chu thla in building ma a chuan an din pui rana Ningjiang chuan apu nen ches po an khelman lo thu soin Liu Zheng chuan noi hak hian a dot lia kan ti mai don nya ti in alo changa api damling siam te po a e chak thu chu a soi nya ni a alo kal le ve le Liu Zheng chuan a swai tur thu soin a in tiam puya apa bula chuan ngai to ngai om to lo turin puiting tak chuan a shil zui boka apa po anui ta top Liu Zheng po chuan anga ya ni chuan bewa tur a shilin a hnu loka Juanji po a ron thleng zuya an bung ro te in hlang felin Ningjiang chuan apa chu thil a lei sak chau thu te alo soi rewa anu te pahni chu kain nu pahni a nei bok nen awan nei thu te soin anin da fel nu chuan hlim takin anin thaliam zuya an thlen nuwa beturin Dr. Ning chuan a cha zui bok an kalyam nu chuan Liu Zheng le Dr. Ning chau an ni deuh tlong to maya boruak po adang zui ngal Liu Zheng chuan kal ngal mai atuma Dr. Ning chuan a thla tur thu lo soi ma se angai lo thu lo soin akal zui tanal nala ran lang po a ho konga chuan a chan pa liang chuan ron kolin a apartment lo man chu a ron chinga a pelok theilo chu a ron lung oi lo viau bok ni thum hun pe in a pelawani chuan alak le tur thu soin a da zui maka ran lang po a rel ro ha ve hle a an film shoot na lama an director bia in eng tik nge an shooting an chan thayang ti in an contract sign hun tur te azota an director ro chuan an ti ri lo tur thu soin a boy thu chu a soi zom zata a da zui mak ran lang chuan beidon mel zetin a tho chhuak haka thla chu thlir wangin a ril ru chu a boy ru hle atuk lama chuan Liu Zheng damdo in kal tur chu changin alo chwa ve le chuan rang zet hian a breakfast siam sak chu a choi pheya Liu Zheng ro in a e man lo tur thu lo soi ma se bong hute tal in turin a shil zui
bok nu te a in sak lai chuan vo in lama a thian pa an zai sak tur chungchang chu soin that tak a lo enkol turin a cha le a doctor ning chuan zai sak se a du le thu a soi zui bok ma se leu jeng ro in thil serious ani lo thu soin tu pon zai se a poi lo thu a shila ba ka zai tu tur chu midangin an siam thu soin man mo takin akal chwa san zui ta ngal zana chuan Mr. Ju mu chunga phone a khoi mol mol lai chuan Dr. I Fei chu ron kalin light off a hun to thu a ron soya alo beng khon lem law Dr. I Fei bok chuan light chu off makin Mr. Ju chu alo hoi chuak wata alung oi lo viau Dr. I Fei chuan ward in charge ani thu soin phone da amu chu dam lo tan a chul to thu chu a soi zuya Mr. Ju ero in alo beng khon du vak lo chu a phone chu chu sak makin a khom si ra jawara chuan a dalu sak me a chabi chuan a kal zui ngal Mr. Ju chu alung oi lo viawa Dr. A ero in engatan te vak angai si lo mutura shilin a chwa san zui mak Dr. Cheng, Dr. Bai le Dr. Uba ka liu jeng le tanya te department room ron lut chu bati alo in sirim tui rum ruma mi pa ho chuan tu ti nge ti in zo tin an soi sel nya ni a me che ho in an lom hle thung Dr. Ding ti ba kan nilawang ti te an soi no no a Dr. Ning churon chhuakin ama chu aron in beng deuh thak thaka ati ani mo ti in an ron zo zui bok Dr. Ning chuan an thorim thu te soin coffee le cake alo lei sak chu a siam sak zuya Dr. Bai chuan a omnom lo thu alo soi ve zawa chutia adanglam thu chuan atimang angru deuh hlom chu ani coffee pakhata siam zo chuan liu jeng chu kawin an pe zui ngala liu jeng po chuan lai deuhin alo la ve a midang la chu an lo e dual bok tanya ta tur adil sak zui zata tanya chuan ngai lo ti ma se cake chu an pe sha ma ti tur nei bok awangin akal zuya Mr. Ju aron lut ve cha bok party an nei ni ti in aron zot ngala anoi sang thin mel kha aputo hau law Dr. Ning chuan telve turin alo som zata ma se liu jeng chu abyak du tho soin apot sang zui ngal thung Mr. Ju chuan thil om dan chu liu jeng shil ngal zung zungin an ward lama son turin a shila emo the stars mai turin adua liu jeng ro in department dangkut ani awangin engma inrol theina anei lo tho chu alo soi ve thunga Mr. Ju chuan Dr. I Fei chungchang chu soi zuin mimal zalen na dan abo chha thu te nen alunga oi lo viau mai liu jeng chuan Dr. in charge chu tunge ti in lo zo zuya I Fei ti in lo chang muk Dr. Ning chuan I Fei mo ti in asha thu chu alo soya abyak tur thu chu alo soi zui bok Mr. Ju chuan tak tak mo ti in me cheril rufim lo takani thu alo soya Dr. Ning la chuan a o te lo ti danglamin chutiang ani chuan a thin rem hle tur thu le a no chwa tur thu te alo soi ve la liu jeng po alo noi hak haka Dr. I Fei ron lu ta mu ero chuan a in sum nal thwai Dr. I Fei ron lu chuan an thu soi chu ron shepa in tungi ama no chuak tu tur chu ti in aron zo zuya Dr. Ning te pathum chu mengkwal rolin Mr. Ju chu an kok zui chap Mr. Ju lama chuan kalin a cabin lama chuan a roalin akal don nge ama in akal don ti in a zo zuya Mr. Ju chu thau zokin liu jeng po akal sun zui ngal liu jeng hna chuan chanpui turin dil ma se liu jeng ro in a shelo der ve tlat Mr. Ju chuan lung oi lo tak hian in nor luina thil ani ti in adu chuan akhin thei thu te asoya thin rem takin a chuak zui nal nal Dr. I po chuan avati boya wang chuan ngai dam dilin akal chuak zuya an chuak felta mo tia chuan Dr. Ning chuan liu jeng chu nui sa nga vakawin an lama kal tur chuan a hui zuya liu jeng po nui sang chungin arun phei ve ta thwai bok Dr. U le Dr. Bai te chuan chutna lo kyan thwain an kal sun zuya an kal sun nu chuan Dr. Ning chuan kek la om chu lo hon sak thwain an ron en nge en lo tia hoi kwalin liu jeng lama chuan alek zuya mi mu lau tak chuan noi vur vurin anin bar zoi vele mai liu jeng le tanya te sparkle chu an ti ti mol mola
ruan langan apartment a hmu sak chung chang te chu soin tanya po alom ve tak zet liujeng po in athil ti that ma sak ber ani hialang alo ti ve boka spa a thok te an chwa nu chuan tanya chuan liujeng ne na chuan doctor ning chu a in thak dang lam na sachin thu soin in hmangai viau si engwangin ye rin ne na kian pen dun mai lo ti in a zota liujeng po ron thau chuakin tanya bula chuan a ron thu zuya engtin nge doctor na thok thatak ni chunga chung ko thatak kan nei theyang ti in aron zo zui bok tanya chuan zo na chan har sa takani thu lo soin a chan theilo thu a shila an in nei na po nuizat bur ang lekani to thu te mase health industry lo chil chuan hetyang chu a tur ve reng ani bok thu te an tan chuan chung ko mumal tak din chu thil har sa tak ani thu te an soi do a liujeng chuan lo hnem thuain doctor po mihring ve tho an ni thu soin na thatak nei tur chuan mamo kan neya chung ko thatak nei tur chuan na thatak kan nei ngai ve boka ti in a hnem zuya an noi dun le tavar var atu ka chuan lao ruan lang chan pa chuan lung oi lo tak hian engtika nge apa kut chu a che theidon ti in nurse duty te chu a zota thil thleng chu intern doctor ho an zai tir wanga pu in alung oi lo hle tanya ero chuan operation nei zuwa ani dan tur ve reng nia soin exercise lak baka physiotherapy te amamo thu alo shela lao ero chu a thin rim hle a doctor ning chu ron langwatin ama chuan a check zung zunga aveilam chu alo che theiri lo chu ni in ma se doctor ning po chuan thil pa ngai ani thu soin zoi muanga adam chho thei tur thu chu a soya chhuale moya tum chu lao chuan alo pot tlat thunga a thin rim mel viau bok doctor ning chuan thla tura ati mukta ka chuan a thla zuya ama nge chuan azayang anti ani lawem ni ti in apa chu thalo tawiawa angai bok medical accident ti in alung oi lo hle a doctor ning chuan fia fek fok hian medical accident ani chuan uluk taka chui chian ani nuwa ti felani ang pahni na surgeon ten dam lo te ya zai tur thlan theina dan kan nei lowa phal lo hul hwalani ato bera hun kal deuh se a tha chhoma yang tinon le mukin a chwa san zuya lioi ro chuan hnunglama chang chuan ala tong renga tanya chuan boina asiam le chuan security a kautur thu shilin a beng dai thei sham department room lama chuan doctor cheng chuan call dongin doctor ning chu management office lama kau ani thu an lo shila room chunga om ho chu a shil zui ngal rang taka ron nain a chanero an shelo tlang hle doctor ding ron lu chuan ron soi vele in tham na la a an pu thu a soya noi chuang lai ani thu nen liujeng chuan a oi lo thu soin midang po chuan an lo ti ve sap sapa doctor ding chuan thu dikani thu le apa shil ngei ani thu chu alo soi ve bok doctor ning chu an ngai to tlang hle a chuti lai chuan manager liu churon lutin ward round chu doctor cheng kuta chuan aron da mi a ti kho mai mai lawa na thok turin a shil zui bok a chwa le nu chuan doctor cheng chuan round tura in bo sai tir zuin liujeng ne na chuan engkim a that le vek tur thu chuan a hnem zuya chutiang thil a thleng tamai chu makan ti tlangin anril ru chu a ha ve hlom viau bok an ban chuan liujeng ho tur chu doctor ninga kar lo la om reng chu a hmu a in khal chuak chep ti chuan a ril ru dam lo bok nen a chuak le ri doctor ning chungoi rengin a ngak zuya sana chu a be seka aron lang har to in a ngak re ta viau ti a chuan aron lang ta sham doctor ning chuan liujeng hmu chuan sheom ti mel hmu du lawin pa ngai takalan chu aron tum ve sham sham bok liujeng chuan mi thangkamani ti ro ti lo zotin alung oi lo hle a case chu a serious do nem ti in thu dik tak shil turin a ti zui bok doctor ningi ro chuan thatak hian a that vek thu lo shilin engwanga la om reng nge ti zotin a in lama run le na du mt in a zo zuya liujengi ro chuan a chang du lo a ngai to hle a chutia pa ngai taka omte chu a ngai anti thalo zo ka ni doctor ninga ho tur tlan chuak po chu a mel ring ringot second brother le doctor ning chuan case chung chang soi du nin liujeng chu doctor ning chuan nu lu lo sha ma du a
ama chuan a chinfel thei mai arin thu chu a soi bawk second brother ero chuan a hmong tur zel ngai twa tura shilin ruan langin thamna alo lak thu chu an soi chuak zuia doctor ning chuan chinfel dan om mayang ti in ama ngein adon ani lo ba ka poisa po kan pele thei renga lom ti in alo hnem ve dewa second brother ero chuan thil chu ngai tu angpur ani lo thu le a ol sam lo thu soin a promotion nen lam angong vek thei thu chu a soi zuia doctor ning ero in liujeng ngot angai to a ran lang nen una wan ni ti an shelo boka ti in ama chuan mo phur na chula ka tuma a chula ni chuan beya po aban san mai tur thu chu a soi zui liujeng hne na ero engma soi lo turin a shil zuia chuti lai chuan liujeng in second brother chu alo kol ve cha bok thil thlenga om thu ron soin in byak puya chuan a ron som zuia second brother po chuan lo shelo derin nakina in betura cha in anda zui le mai department room lama liujeng a kerle chuan thu thar om le om lo chu a zo zuia doctor ding chuan investigation kalpui me kani awanga apa pon engma a soi thei lo thu soin liujeng chuan doctor ningan ala ka se pa nei thu chu alo soi thunga tania chuan lo hnem tum viau ma se liujeng ril ro ha ero an chhok zo meu lawa doctor ning jema omlai chuan ran lang chu ron langin bia ka watum utu china ma se a thei ngang lo hole mai tuma a le le lai chuan doctor ning chuan wa mu in a zui wata banga anin nam ben te urok rok tan bawa tu mem ni tia a zo chuan ngai dam dil tur ra lo kal ni thu ran lang chuan a shil mol mola damdo in lama thil thleng chu poyati thu soin hetyang taka serious ani arin lo thu nen lam ti thei ero anei to der si law poisa po pekle ta tum zuya doctor ningi ro chuan ran lang ril ru thiang hlim le cheve pot pot chin chu khongai le dewin ala du lawa aman alo in boy pui mai tur thu chu a shil bok thil ati don reng reng chuan uluk taka ngai twa tura shilin akal sun dona ma se sha chuak le thutin a poisa mo na chu a zo zuya shemel tak soingam cha si lo hian tania ta na in alwa sak thu soin a chan pa ta anga a soi thu le kum thum chung in rem na anja to thu te tham na poisa po chu tamang tura ati ani thu te soin tania ta ne ro mantlom taka alwa tir thu a soi zuya tania le liujeng te chu shil lo sham tura ngen zuin tania a om du lo pha ani phei chuan engma lo mai ani don thu nen lam in thlashung tak chuan a nge na engwanga chutianga tania ta na ti sakher nge ti azole chuan mi parin tlak tak ani sia fia adu wanga ni thu chu lo soin doctor ning chuan fia taka soi turin alo shela atopa chuan tania chu adu thu chu ain puang ta shama anin dop chuak ta nge nge doctor ning chu ron lang chuan a u le tania shing lo tur chuan alangen ngor ve hle a doctor ning tan takpo liujeng chuan atwar telve thei ti sha in appointment a mu thar chau bok nen aril ru chu a buai ve tak zet atuk lama chuan doctor ning chu ngakin a office a chuan liujeng le tania chu an thurana ma se alo thleng thei law doctor ding poron kalin chenchin engma ashebik chuang lawa anril ru buai tang hle anu dewa doctor cheng churon kalin doctor ning chuan vo in achol tur thu manager liwan ashil thu asoya asoi omzia tak chu hun rei lo te chunga tan suspend ani ringin case lakal me ka chuan doctor ning chuan engma asoi lo wanga ni ber liujeng po aril ru ha hle a doctor ning chuan an laka engma asoi bok si lo nen an tan chanpui ngai na chu awang viau mai bok doctor ning chuan in lama chut khom na room a chuan ama chawa thu in anu thu soi chu tv ya play in angai tharenga amo phurna lak tor chu a hmangai em liujeng tan ati ngei angai bok si chuti lai chuan a phone ron ri a liujeng ani ma se lalo chuan a mel ringa voi ni voi thum aron kol nu po chuan chang lawin anu thu soi lai ngo chu a mela a hmaba kau tak chu a mo mai der si lawa khwa athim roi to tia chuan a doorbell chu ron ri in a thutna chang chuan muang changin a thau chhuaka awa hon chuan liujeng alo ding reng
engwanga a call chu chang lo nge ti zotin in chunga lu mai chu atuma doctor ning chuan lo dang vatin chulai hmuna in biak mai chu adu thu a soi zui liu jengi ro in midangi tompu yem ni ti in zot maka anin lu tir le tange nge an lu nu lok chuan chut po chu lowin liu jeng chuan thil thleng chung chang chu a zot zuya engwanga engma soi lo nge ani ti te zotin engkim shil turin ati zui bok doctor ningi ro in ro tir ve du lowin ama boina chu aman a chin fel thei thu a lo shila in ro lo turin a lo ti thung liu jeng chuan lung oi lo takin boina chu chin fel du thu soin doctor ning chu angai twa tak zet doctor ningi ro appointment a mu thar ngai to a na chawa in sorbing tura lo shilin hun ol anga thule hetia ngai to turpon in somna an nei lo thu chu alo soya chu tak chuan liu jeng chu ti thin rimin a chwa san zui le tamak atuk lama chuan doctor kyan chuan doctor cheng chu mi omlo laia mu in chocolate USA achanga alo hun te chu pe in doctor ning chungchang chu a soi puya abang don ti thuwa sha te chu soin atim lama tel turin asom zui bok doctor chengi ro chu doctor kyan khosak dana chuan alom lo hle a thinrem takin chutyang thil engma a omlo thule investigation po kalpui vek ani thu soin a chocolate pek po chu a expert to thu soya peletin akal san zui ta maka anu rewak lawa liu cheng chu lo lutin appointment letter chu doctor kyan chuan alo pe thwaya tuna chang chuan beya a thok tu dik tak ani don ta doctor ning po vice president ding office a chuan lutin dokana banna lekha siamsa diam chu vice president ding chuan sign turin alo shila doctor ning po chuan ngoi rengin a sign zui ve ngal bok chwale mai tum chu vice president ding chuan kauletin a hotuni na ani angtalen nei tha an chan tur chu she omati thu soin chian ani na anga ero athil ti chuan chan ane ngei ringin ngen sak adwani chuan a omreng thu soin hospital danga tho adwani po in recommendations ya saktura a in pe reng thu a shila doctor ning po chuan lom thu shilin doctor na chu a tho chun zom zel tur thu le in en ko chatura shilin a chwa san zui ta ngal liu jeng corridor a kal mek lai chuan doctor ding chuan ron awin doctor ningan banna apom thu chu a ron shela apa in a shil thu nen liu jeng chu man mo takin atlan zui ngala doctor ning chu nan man ngei adu a parking lot azu thlen chuan mu tur ero alo om to lo thung beidon mel seta a indom lai chuan doctor ninga kar ngei mai chu run tlanin liu jeng chuan alo mu vata rang takina om zui ngal doctor ning po chuan mu in alo ding ve ta sham adar thalang ron huna chuan dak lutin aban chan chu ama wanga ni empty in azo zui ngal zat doctor ningi ro aril ru akom na satlu tok thu alo shil thunga liu jeng chuan engwanga bangi ani zotin doctor ning chuan a omna mun chu anin omto thu soin omna mun thar adu wang chawni in lo changa liu jeng ro chuan do ta soini in a sha a ma se engwange ti ala she thei chuang lo thunga liu jeng bok chuan abang ta boka ama po chuan an appointment pek chu apom don lo thu a soi ve ta maka doctor ning chuan iril ri hlauta emni ti in azota aban na le ama chuan inzom na engma anei lo thu chu a shela akal san zui ta bok doctor ning le ruan lang bok chu gym lama kal dunin anti ti dun par ringa ruan lang chuan a utal chu shil mai tur ti in doctor ning ro chuan alo du hau lawa ama hun chiat vek thei thu soin ruan lang chuan ani nangma ve ti in lo zot le khawa doctor ning chuan ani chuan nadang azon thei thu soin liu jeng chunga atla ka ro chuan doctor na a tho thei to lo hial mai thei thu chu a shil zui boka ran lang po chuan en vung vungin a u naw nu chu a lo mangai tak zetani ti chu a muthiam zui ta bok damdo in lama po ai fei chuan Mr. Ju chu check in a khosika om to lo wang chuan a chwa thei thu soin inspectorin a shil zuya Mr. Juero chuan a khosikala om thu lo soin ti boya tum ve hle
thawa in pek tura a hrilh non le pawh chuan ala tho du lo deuh tlata Liu Zheng chu ron kalin eitur te a chi tur thu a ron soi chuan phur deuhin a thu chhuak zuia ai fei chuan indim turin alo hrilh zui thaka Liu Zheng chuan mi ngai twa thei takani thu chu alo soia ai fei ro in anna le anga damdo ina a omle anga yang ti a hlawang zok ti a lo changin mi thatak anga lan chu a du lem lawa Mr. Jula chuan chim om chwa zelin anin hmuto don lo thu soin alo mang tha ve boka ai fei la chuan ama le ama in mang tha tura in shilin a chwa san mak ai fei chwa nu chuan Liu Zheng te pani chuan doctor ninga chungchang soi zuin engma a soi du lo thu Liu Zheng chuan a hril siam siama alaka chuan a thin rim hle a chungchang in rol to mya lo a du thu te a soi zui bok Mr. Zhu chuan a thil ti dana chuan engi mu thu pa om nge ya arin thu chu alo soi ve thunga Liu Zheng beng po a ver zui hle rang taka an department room lampanin Liu Zheng an mu chuan an lo tho chhuak zui ve veka Liu Zheng chuan doctor ninga case chungchanga chuan thil fel lo om nge ya arin thu soin doctor ding po chuan lo shil atum ve mek thu soin apa in doctor ning chuan poisa dong lawin midangin an don thu a shil thu chu soin mi pakhat doctor le dam lo te in kara oma om thu chu a soi zuia midang po chuan doctor ning chu an set up ani te an rin thu an lo soi ve a ma se chu engtin nge an sha chuang ti an shelawa doctor bai chuan CCTV en rota ngai dan sang sang an tho kho ma chang chuan Liu Zheng chuan sha chwa a nei ta chia ruan lang a khusak dan le a chat pa lo lan hun te a chuta a in mil ta vek